Mizo Hnahthlak Thawnthu chuan thu le ram sa Thawnthu volume 1 ziak tu arel than moya van shikpa man lai chuan mihring leh sa zung hi anin ompol veka tuma in ti buai lovin in ngei tlang takin an om ho thina an lo pung zela rorel tu an mamo ta a an chung rorel tu atan van shikpa an thlanga van shikpa chu a fel em a an zawai thatna tur hlirin ati thina chuti lai chuan mihring zinga chuan sual deuh bik hi a oma a hming chu tuihriampa ania tuihriampa chuan sathang akama ram saho chu a ok tamaya tam tak a ok thoa min ok zo tak nial don alom le ti nan vazual kauta a van shikpa chuan thangwal ei chetu tan tlumpi alo peya chuta china chuan tuihriampa thangwal chu tlumpi chuan a ei cheta zela sa ok thei ta reng lova tuihriampa chu van shikpa hnena chuan a kala ka thangwal tlumpi na ei che zel maya sa reng ka man thei ta lo min chan pui ro avati veya van shikpa chuan i thangwala tan chuan thangchung mangla a ei che thei lowang alo tia van shikpa shil ang chuan a thangwala tan chuan thangchung chu a mangta thangchung a man nu chuan ramsa chu a ok le theita a heta china hian ramsa ho chu hruizam le thingkula piang hlau zel turin an infui ta zawk ani voi khat chu kelpui hian no adam thei hlek lova amang ang hle maya kelpui chu van shikpa hnena amang an thu hrilh turin a kalta a kalkonga chuan tlang theng thonwam tak nikang et ot hi ava thlenga chuta chuan Hnahthial hi alo oma keli khoilam riang vaya nge ikal don iwa han man mo hlok ve tin alo awa kelpui chuan ke ve em hian no dam tikni ka nei don hau lo maya van shikpa ka varon te ang atia Hnahthial chuan ngoi te thiani ke tak hian a sin mamo ni ka che em renga ka hna te la hi a che ship maya van shikpa chu mi han ron sak ngal ta che atia kelpui chuan ka han soi sak pau che niang chu atia di chuan Hnahthial ti ang chuan akal na tur alo zot veya kelpui chuan akal chan chu a hril leya di chuan chuti keipo van shikpa hnena thuthlen tur ka nei takasin hei ka fere renga ka omna hi ruam rai thatak ani chung hian ka duah thei reng lo mai van shikpa hnena chuan ka mang an thu hi miron thlen sak ve ta che atia kelpui chuan nutuke karon soidon nia atia akal le ta zela nakina chuan mun pakhat hi ava thlenga mau le pang hian an mang an thu an lo in hril ton mola kelpui chuan nangni thian don chu eng in ti nge in vangui ve atia mau le pang chuan eng dang love keini pahnih hi kan har satna in ang dewa thli a thawt hlek hian kan tliak zung maya kan mang an thu kan lo in hril ton ania antia kelpui chuan van shikpa hnena a har satna thlen tuma kal ani thu a han soi zawa chu vele mau le pang chuan an har satna chu van shikpa hnena thlen sak turin an lo cha ve thuaya ti chuan kelpui chu rei chaw lovin akal le ta zela atopa chuan van shikpa omna chu a thlengta a van shikpa hnena chuan a har satna thu chu a han soya van shikpa chuan kelpui hnena chuan engdang ani love I hnute tui hi a taklu tuka ino hian a intam chuan a zo lo thin ani e ton china chuan inote in hnute a hnek lain ngun takin villa
among lam hnu te rim anam ve le nek zui tir lo la kalson tir thinang che alo tia chuta tang chuan kelpui hian anote in hnute a hnek lain among a hnim ta zia ani an ti kelpui chuan Hnahthial le dihar satna thu te chu vanshikpa chu ashila vanshikpa chuan Hnahthial le di chu an omna hmun in thleng ro se Hnahthial chu di omna hmun dam ruam raya omsela adwa hlua mayang di po kor ruam atang chuan tlanga in son sela pasalatan mei nei sela athamayang atia vanshikpa soi ang chuan an omna anin thlak thleng ta a di chuan pasalatan mei anei ta boka mein akana piangin achor dwa thata jok selani kelpui chuan mau le pang te har satna po chu vanshikpa hnena chuan a han soi ve le a vanshikpa chuan mau chuan adung tluanin akha tokin la chomin sui sela a sui na lai chu achanga achanganga a sui na zon zel chu amita achang bokanga ti chuan alo khongin alo khau to mayang pangpui ero chu athang duang lutuka chu wangin a khong theilo ni chu wangin a chipa beng vak ula ti chuan akung alo liananga a khong anga thlepui laka po atang zo to ang atia vanshikpa soi ang chuan an tia mau le pangpui te po chu an lo khau ve theita ani an tia lom bu an nei chandan man lai chuan bu hi chorin na chang an shelawa vaimim le bu tun te le theira te hi cho atan an ring mai thina nikhat chu vanshikpa hian mi te hnena vaimim le bu tun hi cho in rin chuan ei chetu mangmoya in hne lawang chu wangin bu hi cho atan ring ro bu a hian enge in du zok bu kirirum nge in du bu changrum ti na zota mi pui chuan chan ngai na an shilawa anin en vela ama vek chuan kirirum hi atui em a chome po ngai lo khopa tui ania bu changrum ero hi chu arum na a chome ati tui thunga in du zok thlang ro ati le ta kirirum chu an hantem china atui lu to ka wangin an lei an lem til ta dai maya e khai heizet zong atui lu to ka lei a hlei kan nei don hlei nem bu changrum zok hi I thlang mayang u an ti ta ani amai ro chu bu changrum chi chu tui siam ra la a om da ya la ka har hle maya alak dan tur chu rei fe an rela atopa chuan phivok hi atawanga cha toklul a chhuat thayang tin an tir ta a phivok chuan tui siam chu a han lewa an rin ange chuan har salu tuklo chuan a hleu kai thei ta meya ma se bu chi chu lungke karzim taka omani wangin ala theilowa beidong takin akir le ta a ti dan tur an han rel howa nang zuwa I hmui azum dewa ila thei berange phia chunga bokla a hleu pui chenga ti chuan in valadon nia antia ti chuan phivok chunga sazu chu achuanga an va hleu kaya bu chi chu sazu chuan ol devin ala thei ta a bu chi an nei thei ta chu an lom em a sazu chuan khoinge ala tu ni mana kan tem chin te reng chippo acha ka malom le atia a thian te chuan e nila love fangkhat chawni hi kan han ching pung phot anga atam huna nang chuan bu ze ma du tokin ek ila cheng ang chule antia an chin pon ma chuan an tem tir phal talawa he tho wang hian pi le pu te chuan sazu in bu ze ma cho azong hi an hrithiama an ngai mu ngai lawani an tia lam